February ni riat kumsang ni somni pahni khan monafia security directorate chuan report dongian chu report a chuan nu lanau pangve tak mai pakhat hi Sir Elion General Hospital lama thi chhonga manhmo taka phurlu ani thu anon soya Mahse doctor ten dam lo ber an han en chian nak chuan makti in anka an ang pho mai a chan po ataksa an han cheka an han en fia kwalvel na chuan chunu ron hroi tu ten a in hliam dan an soi ang nena in mil thei ho lo tur an hmu chuak tlat mai accident awanga thleng ni tur atan chuan a hliam nei ho chu a makma ma alu ro chu thuk takin a khia a thluak tuam tu ti so chu nasataka chhia in a hnar atang chuan thi a chhuak boka in aban rek dinglam ro le a om ro te chu a tlia ba ka nau te nei tura a in zeina hliam nirei vak lo hnuwa dam vele mai to tur po chu a thuina te lo pe bekin a hliam te chu a in phel thar le boka heng zong zong ba ka hian a ngonga chuan duk om ruin a duk dan han en chuan mi tu emo in an kutin na takin an rek bet ngei ni in a hria thei boka Dr. Ala Ramadan Khalil hi kumsom ni pasari mi ni in Monafia University a medicine doctor lama teaching assistant na thokmi kania fanu nein a fanu hi heti la hian ni som pahni chawa upa ala ni nge ole tun tuma chuan he nu lano pangve tak mai alai chanchin hi kan soile kan khel tur ber ania a chanchina hian koi khoina le twal thana satli a remote ni lovin nu lano pangve tak mai pakhatin I do dana le shom tin renga ton dan a torna ra thlak tak chanchin ani don ani elbogor monafia thingtlang kho pakhat fesa el subra a chuan tu po mai chuan me chanau pang pakhat le khathiam theizet to maina an tluk ngai lo pakhat na haureng thin chu an shebek ati the ome elementary school atanga high school a graduate thleng thakin a thiam the zia chu hairol lo mak som kwa pakwa chu exam shim ma chonna a munge nge thina chutiang kopa le khathiam fal ani awang chuan nu le pa a thian te le azerlai puite tan po shiat lo thei ani lawa in an kho tang chau ni lavin an school lo na pumpuya chuan amatluk an omngai lo hetiang taka le khathiam thei ani awang hian Monafia University a medicine zirtura admission mo po hi atan chuan thil ol sam tak po ania ani na taka chuan Monafia hi anram pumpuya college thaber pol ni in mina zongtan lu mai theilo khopalar le tha ania Mahse alai tan ero chuan engma har satna aum be lo thung he medical university a po hian alu phata tangin zirlai nb hiam thei biak ani le thowa kumruk chung he university a hian zirin hemi chung zong hian komtin an klasa ti thaber ani tluan para chutiang khopa thiam thei ani mewang chuan a graduate vele an university lampo chuan Department of Medical Parasitology a teaching assistant na thoktorin an somzui ngal ta zat mai ani mi zong ai thain a degree a hlo chhuak mai ni lovin azir chhuak phata tang hian azir chhuana university ngei chuan midang te tan a thiam na chu a pek chhuwa be theinan Dr. Zirlai mek no pangzok te chu zirtir turin an doa Mahse hetianga mi in van nei na an chan hian engma thokha lawa momai mai chunga an don ani bik lo ti hi kan hriat nun fo a tha ome chutiang bok chuan alai po hian mi zong aya a thlok chak bik wang emoa hetianga hlotlin hi chang ani bik lo ataima in a thokrim ema lekha hi no pangte ni lai tangin azerna sa in tumro na taimak na ti sham na le tor chelna te na a hlo chwa ania in alai hi ama sha chang tu ho an thenam ko veng te le ama sha tu ho reng hian an fakin mizai dam le ngil ne midang te chan pui tor chuan engtik lai po a in pei a jeng mai ani thu an soya chu mai ni lovin an chen om nai ho phe chuan angil ani ber mai anung chang amoya tu poima soi ngai lo atong tam lovin sa khwana angai poimo hle bok te in an soi thena chutian chuan ale kha thiam theina awang gor ni lo anung chang thatak te awang hian university lama azerlai puite po chuan an ngai sangin enton bera an mang thena chu lo renga alai ti chung kwa hi
an khua chuan zan kaiin ngai san ron an hlo khop mai alai nu peiza amit abdil amin abdil azim po hi an khua esa el sukra a preschool principal ni in anna ten azer bok nin zirna hi angai pui mo in ama ngi po hian ahun pum pui zirna kai hnoi thila hlir amang ani bera in apa po hi adam lai chuan pangil nei le mi zaum tia shia chin ania chu chawala ni lo alai hian nu ta pahni nein anni pahni po hi doctor ve ve tho anni boka hetiang chungkwa ani awang hian zale ngai san an hlo lo theilo lekha thiam lo le mi mol chinchang hri lo takha anni lawa an chung ko ho chu lekha thiam le fing mi pa ngai chunglam ani vek zoka nima sila achang hi chuan lekha thiam le zirsan ringo thi atok lo chang om ve le thin achan chu kan seile na mun le hunina azir miao lo chuan lekha thiam sang tak po ni ila kan nam thil ti phung kan khwa le venga kan lo in enkol dan ti le manlai kan pi le pu ti atang to a kan ti dan kan chom chhotak zel thalo tam tak hi aum vea Mahse chu chu pi le pu ti atang to a kan lo chom chho to ani miao wangin kan ril ro a ngitla to a chu ban chuan kan thiam na le zirsana po ina nol theilo chang om le nge nge thin ani ti chuan huntikal ve zelin alai po in nupuya ta na betu ani ta a he amaron betu hi achung te sia dan chuan police officer ni in a ming po Ibrahim Sabir ani a anna le adin hmunte an siat no chuan pasalata na nei tlak na ngit le zom thok mi pa ngai le khotla nga po za kai phate alo ni bok nin ling tok thok khat viawa an nga ya nima sila heti la ya zona anin zo tel ngai lo ero chu eng ang mi zeni che ange ani pon lam landan an hmu phak mai pia lama hian eng angin nge ama hre cheng tu ten an soi midang le a tho puite eng tin nge ati thin eng ang chung ko mi jiang nge an ni ti ho ero chu an zo chiangin an ngei to tel ho lo mai ti chuan an sha the chin chu na za om tak police officer na thok pha minaran ai chung ani na chuan an ril ru a hne ma sabir anyang chu in nei na chu an lo rem te ngal tamaya chumi hnuwa alai po pasal nein non thar tan turin ain po cha chui ve ta ani Mahse ani nei kar khat em po alaral ma chuan alai chuan anu chu kolin a pasal chu an rin dan ang alo ni haulo thote a chung te mulai nge nge ya kot a thlaka musi tak taka a tong khum thin tho chu a shil tamaya aril na chia chu anu chu a shil mol mol mai nima sila an khwale an ram vela nu tam tak te ti thin dan ang bokin alai nu chuan a fono chutia kar khat em po ani ma a pasal kot a han tor ngai ringo chu ril runat puya lo thin rim pui ai chuan in nei hlim te chuan tu pu in har sapna kan tok ve kalom mi ton lo ang ani bik lo ania do sham sham lo ti in alo chang let et mai ani na taka chuan alai nu hian a fanu hi a hmangai lo wang le a thu soi a oi lo wang lam ani reng reng lo soi to angin ram tam taka chuan me chetin mun hi ala chhia in pasal te in lama chuan shom tor hi atul ve re nga ngai na alanian em em maya kan mi zo society angai po hi hi chu ani ve thau mai mi mo wani chuan an tho pe lo le an ti pe lo apiang phun noi lawa thok mai tur ngai na an la nei tata he wang hian alai nu po hian an pi le po ti atanga an lo ton than le an share than to ani awangin mi ina mo te chu atir lama phe chuan an re thei ba ka an shom tur be re nga ngain are nuwa are ve le mai thin boka chatiang chu a fono chunga thil thleng mek po hi ni ve mai tur ngain khatiang khan alo chang alo ni a Mahse alai nu beisei ang ero chuan a fono chunga thil thleng chuan zia omlam apan thei ve reng reng talo alai chuan a pasal la ka tang chuan ti du da na tin reng atwar hi ani shima ator theilo to pa anu chu wa bia in anin lama chuan avakala thil om zia te chu basoin a pasal te in lama let le adu lo tho te chu a soi fo boka alai pa damlai po khan hetianga ala in a pasal kot atora sheoma ati thole hole adu to lo tho a soi piang hian pasal chen karem tilo nangma in I hodon nge eima ngein kada le don che tin alo chang che thin boka
hetiang ani fo wang hian alai po chu beidong takin a pasal te nama chuan a liat le nge thina amang anna le arirunat na te chu an hmu thiam pui thei hlul lo ni hian a hreber thin ani te chuan anu le pa te chuan pasal chen nu thloi ani chu an rem te ngai don lo ti chu ariru chungril taka chuan a hreru ve thowa Mahse atur chu a hri om hle si chumi wan chuan a inhnim na le a zual ko theina om chun a chung chu engkim a hrilh ve lo theilo anni pu in a pasal ti tu da na atur nem zia sha in engtika imu chuan an khongaya an hotel to lo ve mai chu ala beisei ve fana ani na taka chuan hetia ala I an tir hole cha thin hi ala chungte hi an swalin an fono thu soi chu an ngai pui mo lo lutuk wang ani bik lawa a om zia chuan an nam ti dan phung le an lo seilen dan an lo than len pui to angin in nei na hi an ngai pui mo em ema no pui pasal in chen ne mai hi an du ngai lo khotlanga po no pui pasal chen ne ti chu an en da na dangin chung ko tan mol phona na satak ania eng ang puin an pasal te chu swal Mahse me chia chuan a pasal chu wanin atan arin om tlak tura an ngai maka in ti du da na le in ti re theina tor ai puin no pa in chen na chu an mu swal lian sok tlak mai ani chutiang chuan hetiang ngai dan nei na khowela tanga lo sei lian ani miaw wangin no pa in ngei lo le in ti thiam lo te chu thil thleng ve tur shim mi zong zangina an paltlang vek thila an ngaya chuwang chuan in chen mai hi an rem te ngai lo nima sila heti lai me khian alai nu le patina an hmu kan thla thi an chenam khoweng te ro chuan an hmu mai ve ho lo thung alai le Ibrahim te chena bulhnaya cheng ve te chuan a pasalin ala I atire the chin dan hi an hmu in an shefo china a chan po kholai emo ko en lai le mi hmu lai po ni se a pasal hian angai poi mo ngai lo adu na hmun huna alai hi a khoin zak tak takin a siam fo chin tlat maya hetianga Ibrahiman ala I a khoile tongkam chetak taka atilai mu fo to chin chen ka te chuan Ibrahim hian anupui hi a thik ni berin a hriat assistant professor ni in anna athiam ba ka anna thona hmunla rampum hwa po a university thaber pol ania zernalama ani se ama ain anupui hian a thlingsang zok fea ani ain a hlo tling de zok boxi heiwang tak hian anupui hi a thikin a er thlak ni ber hian a hriati in an soi nge a chutian chuan Ibrahim hian ala hi a kopui le anupui ang ni lovin a chia hlo atu tu dana ati kwal tura angai ani deu bera Mahse hetiang boruak hri om le kot in thlak kholaya mi hmulaya tongkam chetin renga an khum le ti du dana sang to reng chung chuan alai hian a pasal te ina chuan kumhni lai a hun a hmang liam thomai ril runa le som ti renga hetia hun a man lai hian a hlimna chuni turin alai chu arai vele ta hlo boka hei hian a ril runa ta tam tak chu a chokin fa a han nei ve mai tur chuan a hlim ve emema le chuan har sana emem om lovin tlwang takin fapa a hring zuya hunrei tak chung hlimna tong to lo kha fa neya nu a han ni ve cha chu ti tak zet hian a hlim ve le theita a fapa chu a khovel eng atana khonwar eng om chun ni in a hria a hlimna chu engma in ati chi phalo ani hrim mai nima sila kandu ang vekin khovel hi akal thin silawa a fapa lo piangina limna aron thlen na sat ang chetana chu alai chunga chuan a thleng le tlat mai chu a fapa tu atim em chu reidam labin a thizui le tamaya alai chu a ke somvek ani ber mai ani no ni to tan chuan kan tha thiamanga fa te chan na chia chu shil shan pa kan ngai om lave no la ni ve kherlo no la le tlangwal te tan po kan hmangai ngoi te an thia ana chia chu kan tha thiam vek thawang hetiang huna hian abikin nu naw chan te hi an tor hi arab thlakin ana em ema chungkama soifia theipo anilo mangai na hria thiam na le dot na an mo zwal em ema Mahse alai chungda soidanin chutiang chu alai ero chuan engma adong ve holo a pasal chuan hnim emo dot emo chu khoilama fapadam chuak tha theipo hrin sak theilo ti in an fapathina chu alai thiam lo tia mo pu in an khum ship maya ne bluetooth le changkai lo
mi pafa shin sak thelo ni in apo zui miak mia mai Mahse hetiang reng hian rel ruha dam lai ni reng lamin apasal ti na chuan ala om ve sham zela hun a han kal le deuh hleka alai po a beisei lo devin arai vele ta hlo mai zai chua nau te chu anei angai ta a tuang taka zai ani nu chuan panu dom tak anei vele ta ani ti chuan anau nei na zaina hliam te en kol angai ta kawangin damdoi in atanga an chua hnu loka chuan alai chu anin lama anu pula chuan om taria ni som lai mai an in lama chuan amin a pasal nei hnuwa a hlim ber lai ni som hlu tak chu a hmang ve ti na ni chu engtik lai po a ama haule uthlak reng mai emo chia hlo ang mai ena an thil ti pe lo le rul zong zong ti tir vek thin tu te au ei mai phak lawa a han om chu aril ru adam song songa a fono chu tua takin a kwa hleu reng mai ani ni Mahse la anu bula ni som om hnu February ni sari kumsang ni somni pahnia chuan anin lama ron let le to torin an ron ti tatlat mai alai chuan anu bula lo om chu thalhel viau Mahse a pasal chuan arim ti to si lo she takin nial boy lo chuan a pasal te inama chuan a let vele tangi nge a chutiang chuan anau nei awanga an zaina hliam te chu ala dam lo ba ka hadam taka om amamo lai bera a pasal te in chunga let le chu shom atingi mai alai chunga seidan chuan Ibrahim chhungte anu le afar nu te tilin in chung khur na tho ngai song song ei rong bol in sup in li avel ti fai te chu alai kota anda veka naw ni zohlim in zai tok hlim hlal ani na chu tu man an sha sak do lo ni in an soya hetiang ani awang hian alai chuan modin mun le mo phurna la zolo tia an soisel a hlo wangin na le chaklo chung pu in chung na chu a thok veka eitup choin an soisel lo tura om chu atum ve sham zela Mahse ataksa chuan tlin lo chin anei ve lo thelo atopa chuan a hliam chu aladam lo thole chet vel a har sat thu te andu ang toka chatur chuan adam chian hun nga deu angai thu te so shilin a hnial ve taroya Mahse Ibrahim le achunga chuan lo hria thiam hnekin anep chia le amo phurna po shelo ti in an haule ta sek mai ani te chuan February ni riat jinglam anu ina changa a hole ta changa ni khat nu le ka chuan chu a pasal te in shom zeta chuan sataka in hnial chuakin anin hau ta che maya alai chuan anu chu kolin an kho chuan kal tur le an in lama ron hroi le dur chuan awangin ta a alai nu po chuan awa chuan ni danga ala shet ngai lo na le mang an top na ori chu a hre theitlat mai in nu ngai tuan atanga hria theina mak tak chuan engi mu hi hria tirin a fanu chu din mun thalo le hlom taka ading nia hria na hi ani ngal thoya te chuan rang taka in siamin a fanu te kholam pan chuan a chhuak zui ve ta wata Mahse khoshana om ti taka minute rei lo te chunga thlen ngal sung thei ani bik si lo man mole rilro nuam lo takin a chen kung chu a mangta ani forensic test manga thil mo chwale meta lo hmutu tina a hnuwa an soile danin khaminia Ibrahim te ina inti boin thleng chungchang chu hetiang deuh hi ani mela an chen om an apartment som puya cheng ve te soidan chuan Ibrahim te apartment atang chuan ring tak taka in hnial ri alo chhuaka mi chen khat phe chu balcony a chhuakin an ron hoi kwal ha hlom buka eba ka hian an hnuwa an testimony pek na chuan chit cher zoka soile in an balcony a Ibrahim le alai ti chu an bakmuwa alai chu choika ni in Ibrahim chuan balcony atang chuan a the thlazui lai an hmoni in an soya chutian chuan alai chu a hnoi ko thlera chuan tlathlatu puitura abul an ba thlen me chuan chan chho hupur om khop hian adin mun chu alo chetwa adam chwa beisei a har khop mai ti in an soi nge ti chuan ambulance chu kaupat ni in alai chu Sar Elion General Hospital lama chuan phur phei zui anita a Mahse a hliam te an han in hnuwa chuan doctor tan po ti the awang tu in ti vak ngai na an hre to bik lo hi ani deu ber chumi hnuwa Dr. Ala Ramadan Khalil chu abura zui tamaya police te an lo thlen chuan Ibrahim chuan ani chu in hnoi lama a chhungte pula a om dei thole thil thleng chu hriat engma anei be lo thu te
eng in nam hnoi nama ani lo thu chu alo sei ta pata in a thu sei chu a chhungte po chuan ron pui zom ve zatin in hnoi lama an om vek thu ti le chuti lai chuan a lai chu puan pho turin balcony a chuan kalien anaw ni na in zeina hliam la dam cheng lo nen a balance a hlawa balcony atang chuan a tla zui tamai ni in an ron soi boka heta an thu soi hi han ngai thlak chuan thil ni thei lo po ani lem lo an oi lo ngot na chan tur po a om lem lawa Mahse an boina ber ni ta chu witness te thu soi chu in ang lo vekin an thu soi chu a sang deuh noi mai ani amai ro chu forensic test result alo chu tak nuwa ero chuan ngai to alawa in nia mai si ho lo thil aron tel tlat mai alu ru ke te anak ro tliak ti le naw ani na awanga a in ze na hiam lo pem thar le ta te ba ka a hiam dang nei te chu atlak na san zong han nei to in thil thleng the atlak na lama a in ti hliam na ani ve theya Mahse a ngonga re na nu ma om kwaw ero so tlak na awanga om ngot the ani tlat lo report atanga alandanin chung a ngonga dukom chu mi tu ematen nataka an re na awanga lo om ni in alang tlat mai ani ye chuan alai nu po afanu te khwa chu tlong takin aron thleng ve ta a Mahse aron hmu tum ber afanu chuan mishing alo chang zo to se lo adam lai mel chu aron man talo ani ta bera anuwa online lama video siamin heti hian alai nu chuan a soi Ibrahimanu in minron kola ifanu hian alua hliam atwara damdo in lama kan kalpui ti in aron soya Mahse anuwa ka hriat le danin ka fanu thil ton chungchang engma ka hriat chen ve ma balcony atanga tla in hliam na takle thi chhongin awmani ti tu ma ina min shil ve ma hovin mi then khate ro chuan police lo kolin alai chu ama in an balcony atanga atlak thu report an no pediam man to ani ti in a sei nge nge ye chuan alai van doi na to na chungchang awang hian Ibrahim le chung pa ho po chu man vek ani a Mahse a hnu loka chuan chwa zalen ani le ngal tlat mai chutianga alai thina rin hel kai ber te po tan tir lawa darka re lo te nuwa chwa zalen ani le ngal vek mai chu alai chung te chuan mak an ti in an she thiam lo em a alai nu chuan ngoi liam pui mai atum bi khau lo Facebook lama video postin thil thlen dan kim chang a hria the ang chu atir te atanga tanin a soi chhuak ve ta veka Ibrahim ale anu le pa te chu afanu thatu te anni tho chu mi pui wan tlang hria tur chuan a soi piap piap maya Egypt ram president chu ron in rol fatin afanu ala ina a chan vo dikna a hmu theina na mala turin angen boka awo chu atham de uleka reluna tak chunga chongani ti chu hairol ani lo Mahse inti pachang sham shamin afanu tan dikna hmu ngei tumin a theidok chuin a be ve ti chu video atang chuan hai the ani lo ani ye chuan alai no video chu rin phak ba kan sain a viral ta a #justice for ala ti chu Egypt ram pum maya chuan social media lama lar hloin Egypt ram pon lam hiala ngai ven a hlo phata a tin mi mak to doi tam tak min ang lo le chi sang sang mun sang sang me chu alai tan chuan anon au chok sup supa alai thina chungchanga chuan ro rel adik an phu thu le poi khoi tu te shem ngei an phu thu chu an soi da sup supa monafia university lampo in an university io in an president Dr. Adel Mubarak chuan an university tana mi poi mo le changkai teaching assistant uina le thana tho chu aron chwa ve boka chu mai ni lovin alai boy pui tu physician po in an dam loina ala e ron phor thlen ani la ya ataksa a hliam omte mai om mia lovin cheng taka mi poi hria ta apon chhuat no chuan monafia medical syndicate lam chuan case kallai chuilai mek an awangin tuma an member te chu victim hliam omdan chungchang le an thil hria te mi pui ma a pongsar to lo turin hria tirna te an chhota hiala tin alai chen tha te le a mer hria chen khate po in ama alai hria jingnan puisa te thokhomin aming chuan wheelchair le oxygen cylinder te an lo donate ve boka alai ming liaw lewa thil tha midang te chhor thei engi motak ti ve an du wang ani ber ti chuan na chuina po chu akal chhawmuk mok chela heti lai mek hian
public prosecutor lampuin ala vandoi na to chungchang so full investigation ti ani dan te alo soin prosecutor chuan forensic autopsy tingi tur chuan hriatirna apek ba ka vandoi na thlen na hmun apartment chu ngun le uluk taka cherchiang turin crime scene expert te a hriatir ta boka in he mai ba ka chulai in bul hnai building khata cheng ve ho then om mi panga thil thlen dan then khat mit nge ya lo mu man ho de chu kom bokin alai thian nai zol pani de chu alai chanchin tlang puile a thi ma de ba aum dan bel de chu an zo chianga chuta chuan physical evidence om theng ang te chu chia ka chin chha vek ni in chungzinga chuan in chung chhona step bulbanga kot pha thla om te po chu atila chutiang chuan a thole paper a ringu chuan investigation chu thataka kalpui ni in ti tur om theng ang te chu an ti zo thokhat to ni in alanga nima sela forensic test result officiala ti chwa ani nuwa chuan alai thina chu mani in ti hlumna lam akok tama zoklat mai chutiang ni awang chuan prosecutor lampo chuan chhe zui tur dang om to lem lo ni sha in case chu an ti top zui tamaya public prosecutor in evidence anei te manga mani in ti hlum anga thu to pasiam le case han ti top tamai chu alai thina chungcha ngai vena lo tuipui em tu ho chuan makan ti in oi har an ti nge mai thu ding sok chu haider le en kan ni in twal thana thleng chu mo mai ni nge in an ngai ta ani nima sela heti lai mek hian alai nu ero chuan beidonga top san mai chu ala tum ve haulo lawyer lar le hria hlo tak samir sabri nen chuan mala donin case chu ti top mai ani lo nan appeal te an thelu lia chumi nuwa thu boy ngai to that an dil na chu Elohim criminal court monafia chuan ngai to ho ani lia court lam chuan an thutluk na soi hun tur ni siamin chuta thutluk na an siam ang an rol hria thun tur chu an ro chuya Mahse he ke songchang kan hriat le thein hnung bera chuan alai thin awang hian tuma man le tan tir anani chawnglo a pasal Ibrahim chuan court ma thu boy soi voi khat ma a chon lawa impial le shemna engma ma chon avian ton thleng hi chuan ala om ti na ni chu heti lai mek hian naute ni som pahni le ka upa te kha anu ori a ko na le adona te engma adong lavin aselian chhodon ta ani a sing to no nei omzia a hrengai don lo ati swal engma omlawa no nei lo ni in khovial aron ma chhodon ta alo ni ya chuan he ki sian ngai to na tam tak min nei tira zona tam tak ri ruwa aron om chu chut mai alai khan a thei to pin anun hum him tum le a phu tok ang hring nun a man chhobe theinan a har sat na to te a shi om na to te a chungte bula khan voi tam tak a thlena tam taka hring nun a man ve theinan a pasal in she om taka tanga an mani in lam nge om le adil ngoi ngoi thin ani kha khati lai khan a chungte khan an fanu thu soi kha lawngai pui mo in a ina tang khan la chhuak ta se she om a torna te kha nemin tonang thil hi a thleng kher lo theya enga tinge no pui pasal in chen chu heti ema an ngai pui mo a pasal chen ni chu za thlak to pa an ngai tlat pasal chen ni a chuan she om le na po tor tura an fanu kha an shil zel to sham tur le do sham turin an shil china Mahse mishing tu po hian tor theilo chin thil hi kan nei veka kan tor thei bak thlenga in nor lu hi apoi ema thina chawlo chu thlan tur dang nei to lo nia in ngai khopa mishing an beidon thleng nga hi enge atul na le khotlang le midang ti mit mei le min en dan tur ngai pui mo awanga nopui pasal in chen phal lo bur hi no le pa ten an fa te an hmangai na lan tir dan tur ani theidon im ni an fanu pasal tur kha police officer ani ti an sha ta tang khan an ru an siam fel ti dera kha police officer uniform ha ni tin miswalte man tu zok ni tura chuak thin phena khan eng ang mi se nei nge ani achong te eng ang nge an ni ti chi zoka chia tum na po kha nei lem na vin police officer ani ewangot khan an fanutan pasal chani torin an ngai ngal mot ani kha Mahse hei hi alai chungte dem na le soichia tum ngor na ani lawa achan chu hetiang hi Egyprama chung ko tam tak ten an ton le an sia chan fo wang ania chutian chuan an fanote an mo na ina
ti do da le kutlak an tor fauti an hriat nuwa po nu le pa tam zok chuan pasal chen fanu nei kha mual phona na sa zoka an ngai tla thina wangin atopa an fanu te nun na ngein ator pha le thin ani mi puile awan tlang mit muwa lan moi tumna awanga nun na hial chan pha hi apoi ema to nai khobel changkang to apo etiang ang khesi Egypt le ram chen khata ala thling fo mai hi awan doi thlak tak zet zet ani ti chuan he thu boi top dan po hian alai mangai tu te le ama lo chana dikna mu nge the na na be tu tiril ro atin tak zeta a chan chu an chen om mi chen khat mit nge ya lo mu tu ten Ibrahim le alai te kha an pahni nge yin balcony akhan an mu ti an soite alai taksa hliam om zo zai ba ka a ngonga rin nu ma om ti medical report a po chiang taka a in siak chunga mani in tilum anga chua hetia case an han ti top sak mai hi chu shia thiam harin mitam tak an thin arim ema social media lama po thu boi top dana hian an lung oilo tho mitam takin an soi chawng sa in alai kha tha nge ani an rin tho chu hoi takin an soi chawk ve reng boka Mahse tun thleng hi chuan alai thina chungchanga to ma man emo thu boi ortira kot ma shwai an na om thei da chawng lo ani ole khati song kha tun chuma kan case ngai thla khole the cho alo ni le ta a he case chungchanga in ngai dan te comment section lama ino soi vele chodon ya